Pathian hnaih tih hi ka thinlungah hian a thleng na thin em em mai a. Ka nun min thlak danglamtu leh tun dinhmun min hruai thlengtu pawh Pathian hnaihna kawnga Pathian ka zawnga ramhnuaiah chutianga Pathian ka hnaihna kawnga Lalpana chhanchhuah hi ka ni a. Chuvang chuan zatina ka thusawi tur hi a practical rem rem dawn khawp mai a, ka tih te pawh lo tel tam deuh a nih pawn khawngaihin min hrethiam ula, ka testimony hmanga han sawi chhoh kha ka tum deuh hlek avangin ih min lo hrethiam dawn nia. Tichuan leh a hmasa berah chuan tian sawi kan duh a, Pathianin a min han khawih harh chhoh khan hei kan tui em em mai a, Full time in rawngbâwl turin kan inpe a, college kan kal laiin full time a rawngbâwl turin kan inpe a. Ka duh ber chu Lalpa hian rawngbâwltu ka nih ro ro chuan min kal tlang se, a hnathawh hi hmu ila, a inpuanna hmu ila, a thil tih theihna te hi biakinah mai ni lo, pawnah te, kan inchhungah te, kan chhungkuah tein Pathian hnathawh hi keima kal tlang hian lang se. Tin, KTP ka rawngbawlnaah te hian keimah kal tlangin Pathian inpuan a lang se tih ka chak thei em em mai a ni. Kan sawi lawk anga Prayer Mountain-ah te hian ka kal a, ka tawngtai a, Lalpa, min khawih rawh, mi pawh an kut te sa te, hei kut sa hei lehkhabui ka chhiar nasa tiang testimony hi an kut a sa tih te, pakhat phei chu hei a hik chuai a tlu tawp a tichuan Lalpan a hmang a tih te, Lalpa hik chuai ve ka duh te ka ti. Lalpa min khawih ve rawh, ka kut te min tih sat sak rawh te ka tia khi Prayer Mountain in kal chuan Hangi Lunglen tlang in kal chuan biak in hi awm a ni. Chumi kawtah te chuan kawr ka phel a, kekawr ka phel a, ka mu a, Lalpa min khawih mah chu ka tho dawn lo ka tia, mahse zing dar khat velah chuan a vawt deuh hlek a, ka tho leh nge nge a. Tikhawp chuan Pathian inpuan ei ka nunah hian hmuh ka chak e, thil mak hi ka buaipui tawp. Khalai khan ka riak a, kar khat te kar hnih te ka riak a, chaw nghei ten ka riak a, chaw ka nghei tan tirh phei chuan ka nui za, mumangah ten uai uai chhum ringawt han hmuh chu maw uai ee pui lutuk pui lutuk tikhan hei thil mak kha ka zawng a ni, Pathian hi entin emaw min khawih danglam se zawk hik chuai ni deuh chuai tukhumah amen ti deuh ang deuh chi ang kha ka buaipui nasa tak tak hei an hre chiang ber tu chu ka chhungten niang. Hei ka pa pawh awm a hre chiang ngawt ang. Ka buaipui nasa a ni. Inah te hian bottle ka inchhawp a, wine ah chang awm em mai hi ka ti a ti ka ti nasa thin a ni. Tin vawikhat phei chu ka tawngtaina hmunah hian zawh te hian min zui reng mai a, Lalpa tir a niang ka ti a, miau a ti a, Lalpa nge sawi tui nei ka ti. Chuti khawp chuan van tirh koh te thil mak te hi hmuh ka chak em em mai a. Mahse enteh u maw, thil mak buaipui lam hi lo ni lo va. A thil tih theihna hmu a, eng emaw thil ropui leh hik chuai mur chuai lam a ni lo va. Ka nuna ka tawn fiah chian em em mai chu Jakoba bungli chang riatah Pathian hnaih ro ti chuan an in a hnei ang che u, Lalpa chu fakin awm rawh se. Nih chuai a ngai lo, hik chuai a ngai lo. Amah min hmangtu, min thawhpuitu tur kan hnaih chuan, Pathian kan hnaih chuan keimahniah thlarau a zalen a, chu thlarau thianghlim chuan awmze neiin min hmang thin, Lalpa chu fakin awm rawh se. Enteu KTP a kan rawngbawlna te pawh hi maw a zei zei hi Pathianin hmang dawn ta se ka hma thu hi a hman kher ka ring lo maw tiraw min ti nasa thin bawk a thil sawi vel hian kan ti ve deuh hlek a ni chu le. A zei zei te, thiam thiam te Lalpa mi hman ni dawn se, a sum nga nga a ho sa sa leh a Greek tawng, Hebrai tawng, Hebuk, Sakuk, Taku tih vel thiam ang ho ringawt hi Lalpan hmang dawn se, keini kan tling lo. Mahse tu pawn Pathian kan hnaih thei a, Hallelujah! Ti tawp a Pathian in neih khan Pathian in a hmang duh che a, a hnathawh hmuh tir che duh ni Lalpa chu fakin awm rawh se. Fit nga leh inches tiang lek pawh Lalpan a hmang thei anih chuan, Chhan te ka dil nasa a ni Pathian hnenah. Uai chungin maw kawngka uai chung Lalpa min chhan tir rawh ka tawngtai. Class 7 atang khan ka chhang tawh lo. Class 7 ah chuan kan school ah ka lian ber zel. Ka lak thei lutuk. Ka lak lo chho ta a ni. Chhan lo hi chu buai thlak khawp mai. Mahse ka sawi duh chu maw tawngkam thiam te pawh ni lo. Ka thusawi hmasak ber te kha ka ngaihtuah kohhranah Methodist kohhranah a nia. Min sawm a, ka sawi tha kha ka inti ve lutuk. Ka chhuk tla chiah upa ho min chibai a, kan hre hman reng reng hlei nem a ti. Thusawi te hi maw ka thiam lo, thiam lam hi lo ni lo, en teh u. Amah Pathian kan hnaih chuan tawngkam khat lekah pawh Lalpa hian thil hi a thlak thei a ni chu mawle, Lalpa chu fakin awm rawh se. Vawikhat suh. Intihlum tum hian min rawn bia, Pu Hlimpui tia a thiannu zawkin min rawn bia a ni. Chuan hetah Treasury ah khian a nia khi khilai. I Kanṭin kuala bridge ah khian lo kal teh. Hei intihlum a tum a ka thiannu hi ka buaithlak lutuk e lo la intihlum suh se lo la intihlum suh se ka ti a ka chho a ni tichuan ka kal chho a intihlum that loh zia tih vel kha ka ngaihtuah a ni tichuan chuan intihlum hi a tha lova tiang vel kha sawi tur ka ngaihtuah chhuah chho nasa em em mai a ka han thleng chu e khaipui lutuk zuan thlak a lo tum a bridge ah Ka va man a, E intihlum reng reng suh ka tia, Pathian thu han sawi ka tum a, sawi tur pakhat mah ka hre lo. Mahse ka thinlungah hian a bulah awm ila Pathianin a khawi ang tih a lang tlat mai ila. Tichuan ka kuah a, a mittui a tla zawih zawih a, tichuan ka tawngtai ang che aw ka tia sawi tur engmah ka hre lo. Tah khan rawngbawlin kan chhuak tawh, sawi tur chu ka nei, ka nei lo a ni. Ka nei a ka nei lo. Eng a blank vek sawi tur ka hre lo. Chutah chuan kut ka nghat a ka tawngtai tawp mai ang che ka tia ka tawngtai a. A chhakah tlangval hawk lak rual ho khan hla an lo play bawk duk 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 heti. Tawngtai background music han chhiat zia chu a ngainam lo hrim hrim. Duk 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 tia Lalpa he nau Lalpa tih vel kha a thei lo reng. Chutah chuan ka tawngtai a, ka tawngtai lai chuan music a tawp a. Music a tawp a, chutah chuan le Isua hming kan dil e, Amen ka ti chiah chu khalaia tleirawl ho kha ka tawngtaina bulah khan an lo awm ve a. Tichuan Pathian thu min hrilh rawn tia, Pathian thu chu ka hrilh ta a. Chutah chuan enge ka sawi hi tun thleng hian ka hre tawh lo. Ka sermon zei rei zia chu zing dar khat atanga zing dar ruk thleng ka sermon tumah an muthlu lo. Pui tak a ni. Chutah chuan le thil pakhat thleng awm ta chu hei hi a ni. Ka haw dawn a, pa pakhat hian min min kai a, tlangval pakhatin pu lo ding lawk ten teh pu hi min ti ziah mai a. College kal lai tang tawhin pu lo ding lawk te tia tihian Min pawt a, enge ka ti a, thil hril duh che ka nei ti. Chu chutah chuan hei hi sawi ta a ni. Nizanah Lal Isua tel lovin in ka chhuahsan a, mahse tukin zingah chuan Isua nen inah ka haw dawn a ti. Lalpa chu fakin awm rawh se. Khatah khan Pathian thuril ka sawi ka hre lo, tun thleng pawhin enge ka sawi ka hre lo. Mahse khalai hun laia ka tih tam em em mai chu helai Masi Sangati room a awm thinah hian chhun ni sat lum lai ber pawn Pathian nen kan leng dun thin a, Pathian ka hnaih thin a, ka dinna Lalpan min dinpui ve thin, Lalpa chu fakin awm rawh se. Enteu rawngbawlna nung neih dan chu maw a thawktu Pathian hnaih a ni mai, zei a ni lo, sui ti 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 vel hi a ni lo. A nung a nung vak lo. Pathian hnaih la tichuan kan rawngbawlna leh kan thil tih hian awmzia a nei ang. Tichuan kan sawi chho zel ang a, kan sawi zo tep tawh e khai tha dawn e. Psalm number 23 na hi kan sawi ange. Hei hi Psalm number 23 na hi kan sawi anga tichuan kan duh tawk chho mai anga. Lalpa chu mi vengtu a ni a ka tlachham lovang a tia. English hian ka duh lutuk a ti ve khang lang ila. The Lord is my shepherd a tia kan zak deuh chu a English man hi tun lai chu a nuam lo maw a inti sap min ti kha ka hlau deuh hlek a mahse a fian in ka hria lehlin thar te ka duh a Lalpa chu ka beram pu ni a ti se a dik ngawt ang A awmzia chu maw ngatinge Beram pu leh Beram te kha ngatinge a rawn teh khin kan tih chuan Pathian thuin a rawn sawi chu maw Beram te zia hi ngun taka kan ngaihtuah chuan Beram te hi an khaw hmuh a tawi lutuk a, an pu te hnaih ah an awm lo a nih chuan khamah te an tla khuar khurumah te an tla thin. Kan upa zingah hian pulpit a be an awm tawh a, in hre vein ka ring a, hmanah hei upa biak a hi ania, a sawi ka duh em em mai chu. Kha Beram kha khama a tla me a ti a ti a. A tha hi ka ti min hneh tak tak. A chhan chu maw enga tinge khama khan Beram kha tlak a tum reng reng lo. Tuma nawr liam pawh ni lova, khuar khu ruma pawh khan tuma nawr thlak a ni lo. En teh u. Enga tinge i nun ruah thin? Enga tinge i nun a buai thin? Nga tinge manganna khur thuk takah i tan thin? Setana dem chi ni lova, Pathian pawh dem chi ni lova, Pathian i hlat avanga i tur a i seng a nih kha. Setana aniang kan ti vek hi a ni vek lo. Kha Beram kha khuar khu room a tla tur khan tuman an nawr lui lo. Amah pawn tlak a tum reng reng hlei nem. Pathian i hlat a nih chuan i nun in awmzia a nei thei ngai lovang. Pathian i hlat a nih chuan i nun in awmzia nei lo vang a, i nun a buai tawlh tawlh ang a, a ruak tawlh tawlh ang a, a hreawm tawlh tawlh ang. Ti hian sawi ka duh. Tunah pawh ka hmuh chian em em mai chu rawngbawltu nihna nihna chelh min rawn bian tam em em. Ka hmuh chian chu maw, rawngbawlna hian kan nun hi a ti thlamuang em tih te hi zawhna lianpui a ni. Nihna hian kan nun a ti thlamuang em tih te hi zawhna lianpui a ni. Ruithei thil ti lo hian kan nun a ti thlamuang chuang lo. Ruithei thil ti lo nun thlamuang lo hi ka van hmu hnem tak. A ruithei thil ti te kan vei thup lai hian a ti lo ho nun beidawng leh mang ang hi kan van tam tak. Zaninah pawhin a tam zawk chu maw ruithei thil ti lo kan ni ang. Mahse chhungrila buai rukna kan nei mai thei, chhungrila mang an rukna kan nei mai thei. A bul ber chu maw ruithei thil ti loh lam hi a ni ngawt lo va, nihna chanvo sang lam a ni ngawt lo va, a rawng kan bawlsak kan Pathian hi kan hlat chuan kan buai tho tho dawn. Chuvang chuan lawm zaninah hian ka sawi tum hi kan ngaihtuah thiam ngai niin ka hria. Pathian i hnaih ila aman min hnaih ang. Kan nun a chawl lohna thin chu maw thil dang a ni lo. Pathian kan hlat avangin kan nun a ruak mai alawm. Pathian kan dem a, Lalpa min hremna a ni ang kan ti a ni lo. Setana kan dem a, a ni vek lo. Pathian hlattute reng reng nun a buai thin. Pathian hlattute reng reng nun a hreawm thin. Chutah chuan maw, Pathianin ka ngati nge khawvelah min siam tih te hi zawhna ka nei thin a. A chhan chu kei pawh i rui thei thil ti lo. Pu Aresa te sawi ang deuh a, Mama's good boy ang chi kha ka nia. Pu Aresa'n an ti a lo, tleirawl ho ah thu rawn sawi a, kei hi Mama's good boy ka nia an ti a. Pu Aresa. Chutiang deuh chu ka ni tak tak. Nu leh pa thu ka awi a, zial ka zu lo a, kuva ka ei lo a, chaw pawh ka ei lo te ti la. A ti lo thei zawng zawng ka ti lo vek a, thil engkimah ka inserh. Fiamthu ka duh em em mai a, college ah min bial luih thin a, fiamthu ka thawh thin. Mahse fiamthu thawhtu kha college ah khan ka nun a buai map mai a, ka nun a harsa map mai a, a ruak a hreawm ka ti em em mai a. Chutah chuan ka hmuh chian tak chu maw, khatah khan kohhranah nihna ka nei tawh. Khawzawla kan awm lai a ni a, nihna ka nei tawh. Enteh u, ka nuna ka hmuh chian tak chu fel lutuka Pathian hnaih lo te hi maw a hahthlak a ni aw. Kan kha fak duh. Mi thil tih dik lo te kan hre thei ziak. Pathian hnaihtute nun chu a ral a, a tlawm a. Chin ralin an awm tlat zel. Chuvang chuan zaninah hian a pawimawh nia ka hriat chu ruihtheih thil tih loh ringawt a ni lo, khawvela i pian chhan te i hriat leh ngaiin ka hria, kan hriat leh ngaiin ka hria. Khawvela kan pian chhan chu thil dang a ni lo reng reng. Eden huanah camping nei a ngai lo va, Eden huanah KTP inkhawm, camping crusade nei a ngai lo va, Eden bawhchhiat hma khan, Eden bawhchhiat hnu kha chuan a ngai tawh ta hei. Rawngbâwl tura chhandam tih te kha ngai tawh ta. Amaherawh chu khami hma kan originality tak tak, kan originality tak takah chuan khawvela Pathianin min siam hian amah nena leng dun tur leh amah hnaih turin khawvelah hian Pathianin min din a ni. Hei, thil chu a nih dan nu ni lo ang a awm chuan a nuihza thlak tlat. Pek a tih tei pi paih teh u. A ni mai. Bethlehem pawh an tia mahni ah an sawi a, an an sawi ania ka ka sawi ani lo a mi sawi ania. Christmas khan banner an tar a ti chuan thliin a len a hma lam zawng Bethlehem i lo thleng ta tih kha hma lam zawng a len thla ehem i lo thleng ta tih kha thil kim lo hi chu maw a buai thlak a nuihza thlak tlat. Zanin a in ka ngaihtuah ta alawm. Rawngbawltu kan ni emaw, eng ang mi pawh ni ila, Pathianin a khawvela min dah chhan chu amah hnaihtu leh amah nena leng dun tura siam kan ni a. Chutiang ti hman lek lova thil danga kan buai lutuk hian kan nun a kim lova, eng ang pawn rawngbâwl ve mah ila, kim lo a awm a, ruak a awm tlat thin. Chuvang chuan zaninah hian ka sawi duh chu, helai hmuna lo kal khawm te hian chawlhna hi zawn a lo ngai reng reng lo. Bible hian chawlhna zawng ro a ti lo, Eden, Eden-ah te khan maw? Eden bawhchhiatnaah te khan ka ngaihtuah chu hei, ei, theipui hnah thap tak mai a intuam a, anmahniin intuamna tur an zawng a, an hmuh chin tawk chu theipui hnah thap tak a ni. Chu theipui hnah thap tak mai chuan an inthuam a, chu theipui hnah chu thap em avangin an vun te pawh khan a tuar ngei ngei ang. Anmahni intuamna tura an zawn kha chuan anmahni hliam leh zel. A dawt lehah chuan savun kawrfual a siam sak ta Pathianin. Chu chu Bible-a kan hmuhah chuan a hak tir a, a pe a ti. Chawlhna i zawn chhuah a ni lo a, gift a ni. Chawlhna i zawn chhuah a ni lo, gift tih kan hriat a ngai, thil pek a ni. Zaninah hian maw awmzia chu ngati nge ruihtheih thila mi tam tak kan tlan? Engatinge mi tam tak hi zirna kan tia KTP phei chuan tunlaia kan titi tam ber chu ka ngaihtuah Isua ai pawn zirna i ni deuh tawh emaw ka tia ka sawi ri ngam chiah lo va. Zirna kan tia dik reng kan thupuia te pawh kan hmang. Mahse zir sang ta se, nihna sang tak chelh ta se, sum tam tak la lut ta se, sum a zawn a ni lo. Sum ina sum ka neih tam a nih chuan ka nun a nuam ve ang, ka nun a chawl ve ang. Mitin hian kan zawn chu zu a ni lo, ruithei thil a ni lo, sum a ni lo, zir sanna a ni lo, chawlhna kan lo zawng vek. Mi in sum a lak luh dawn chuan a la lut tam apiang tih hlum nghal tur ti ta se tumah hi sum um in kan buai lo vang. Chawlhna awm dawna kan rin avang hian lawm kan zir tu nge lehkha zir laiin awle tuna ka lehkha zir mekah hian thlarau boruak nuam tak nen lehkha kan zir teh ang tih hi kan vang ngawt ang. Tak tak asin. Pathian ei lehkha kan zir chhan te Pathian Lalram tan tih te a vang dawn hian ka hria an awm lo chu ka ti lo a vang ngawt ang. Amaherawh chu maw ka sawi tum hi inhriat a pawimawh niin ka hria zaninah hian kan hriat a pawimawh. Hei zir sahna te chhung a a tha tho va in leh lo lian tih te a tha kan luhna pakhat phei chu lian tak a ni kawngka inhawn loh dan turin hawng Changkang lutuk nuai a ni nghal. Hei kawngka pangai te chu pawh hawn a ni, anni te chu hmeh tur ama tawlh phei zal zal mai a ni. Ehe ka ti a, engzat man nge nuai? An sum an an bungrua kha nuai, an chhungkua pawh buai nuai a ni mai a ni chu chu. Kan han lut chiah hi maw an nawt nghal zel kan ra piang em em a ka ti a. Ti hian kan kal alawm ti hian kal nat ngam a ni lo, an nawt nghal zel, an awmpui ten maw, an awmpui ten ai an fate kha sar miss te an tia, an in enkawl dan kha company a gu jun piau a riau hian ka hria, a company hi ka ti lutuk a, hei eng nge maw ni Korean company tichuan hun kan hmang a maw hei sitting room te kha hei sitting room pahnih an nei sitting rooms. A kan kan naupan lai min zirtir thin ta nia, pahnih tel chuan S tel zel tur an ti. Sitting room sen nei ni. A an sitting room lian zawk ah khan hun kan hmang, an pa rawn chhuak duh lo va. I hre dawn tho tho ka ti ring mang kheng in ka sawi a, a zak lutuk a rawn chhuak a. A rawn thu a, tum bur mai a, mahse ka sawi a Pathian thu, Pathianin hna a thawk a, an pa thinlungah thlarau thianghlim hna a thawk ta tlat mai a, ngawi teh speaker, hei inkawm lawk tiang a tia, an sitting room pakhat lian zawk atangin a te zawkah kan insawn a, eeh khai khatah khan thutthleng hei nuai chuang man a awm a ni chu, thutthleng hi maw hei hetiang ang deuh thutthleng ang hi nia, khatah khan thu rawh hetah hian lehkhabu ka chhiar thin a tia a ke hlanna tur thlap te kha a awm a ni tikhan. Chuan chutah chuan counselling kan nei a, ka in counselling lak loh lai chuan hei ka kut hi hlei ve hrim hrim a, kei phei chu hei mi nin hlei chi ka nih vang hian a khawi lo lo tur ka lo khawi a sir a hmehna awm kha ka hmet a, counselling lak loh laiin ka thu thluang ringawt a hnuai kha a rawn chhuak a tikhan a ngaihna awm lo, a ti luh leh na maw ka tia lehlam kha ka hmet leh a, a hnung a tlu a ka tho leh thiam tawh lo a ni. A an fapa an fapa room panna chu maw hei inah hetia step kawi ang chi kha luhaina tham an min fanpui a, an fapa room ah chuan instrument kim a awm vek, TV lian tawk a awm a, an master bedroom te chu fiamthuin ka ti ka va ehe futsal a khel thei anga ka tia a lian em em mai a ni, a ropui lutuk engzat man nge ka ti nuai nuai an ti zel. An zun in min hria. Zipper zir rualin tui a haw. Ai tak tak. Kut te hi maw kan han sil a, towel a ngai lo reng reng. Box hnuaiah kan dawh a, a rawn thaw heuh heuh a, ro nghal. Pui lutuk a ni. Mahse ka ngaihtuah kha in ropui lutukah khan nupa kha maw. An mu dun thei tawh ngai lo khum nuai chuangah khan an fapa chu an duh duh an chhawp chhuah sak thei a, amah erawh chu maw an fapa rawn haw lai an hre ngai lo. Kan in kan ngaihtuah kan in te khaw rawn lut teh u, in rawn luh chiah in TV an thei nghal ang. Chaw pawh i thei nghal luh chiah in. Anni chu chaw ei turin maw pan vang vang a ngai choka. Kan in ang lo. Mahse maw unau duh tak teh u, thil pakhat sawi ka duh chu zaninah hian Mi awm ber leh nun awm ber te chu maw khawvela inchhek inhai vur lam a ni lo. Pathian hnaihtute nun hi a chawl a, chu nun chu miten a nawt thin. Chuvang chuan lehkha kan thiam ang, eng emaw kan nei ang, ropui tak nei mah la, Pathian i hneih hnaih chuan si lo chuan i nun a buai dawn tho tho. Mite anga i pha ve lo a nih pawn Pathian i hnaih a nih chuan nangmah cho pawh chawlhna nuam tak i nunah a lo thleng zel ang. Davida nun ka duh lutuk. Davida khan ti hian a ti a, Lal, Lalpa a tawngtai, Lalpa, min beituten van pung tak, ka fapa Absaloma pawn min thah tum a nia Lalpa a ti. Absaloman thah tum a, an bei thup thup a, mipui ho in, Eh, kan lal vei eng atan mah kan ti tawh lo, lal atan kan duh tawh lo an ti, an bei thup thup tawh. An do dal ve ni chu, engni chu teraw, kan KTP a member thenkhat hian sawisel ve, inkhawm tawh dawn lo. A, Davida te chu thah tumin an um nia. Ka ngaihtuah ta tunah hian a rawn chhuak hmasa apiang kah hlum zel tur ti ta se thusawi hi in ngaihthlak that thei ka ring lo reng reng. Kei pawh hi ka nih deuh tho ka ring e. Lalpa chuan ka ti deuh hi ka ring a, an awm em aw tih melhin en teh u, a fapa Absaloma khan thah tumin a um reng a. Engtikah nge a thah ang, engtikah nge a innang chiang tih kha Davida khan a ngaihtuah ve nasa sin. Mahse Davida chu ka duh lutuk ti hian a ti ni chu Davida chuan, Ka han mu chu tui takin ka mu a, ka han harh leh Lalpan mi lo chelh reng thin a ti Lalpa chu fakin awm rawh se. Thihna hlim kawr ruam a zawh khan Davida thlamuang tlat engvangin Psalm number pathumna chang thum thla khan lo chhiar ula, Ka awin Lalpa chu ka au a, tlang thianghlim atangin min chhang thin. Davida leh Lalpa hi a inbe thin a, an inkawm thin a, Davida hian Pathian a hnaih thin a, thlamuanna a nunah hian a awm mai alawm. A zawng lo, a hnaih Pathianin a thlamuan mai. Chuvang chuan zaninah hian maw KTP member zinga nun chawl lo, depression, anxiety, buai, rilru buai kan awm em? Damdawi an chawh thin, rei lo te ni. Tlang kal rawh an tia, mahse an kal a, an haw hunah an buai leh tho. Chawlhna tak tak sumo nau duh tak te u, Pathian hnaih la man min hnaih anga chutah chuan chawlhna kan chang ang, Lalpa chu fakin awm rawh se. Pathian hi kan ngai te ka ti kei chu. Hei, pum a nat deuh ten paracetamol tih nghal zel lo tur. Ka ti a hei, tak tak Pathian hi kan ngai te. Kan harsat a ching fel turin Pathian a tawk. Kan buaina ching fel turin Pathian a tawk. Hnai la, aman min hnai nga engkim a rel fel vek ang. Tichuan le, hetah hian ani chuan hlobe hring dup hmunah te mi bawhtir thin a, chawlhna tui kamah te mi hruai thin. Hei hian a tawp kan khar teh ang. Kan nunna i mi siam that thin a, ama hming avangin felna kawngah te mi hruai thin a tih hian a tawp khar ka duh a ni. Ka duh em em mai chu hei hi ni Bible ah ama hming avangin felna kawngah te min hruai thin. Kan nunna hi mi siam that thin a a ti. Enteh u, Pathian thu hi ngun takin han zir ila, Insiam tha sa khan Pathian hnaih turin a ti miah lo a, Davida hian la tha lo khan Pathian a hnaih nih chuan siam thatin a awm dawn tih zawk kha Pathian thu ni. Chutah chuan thil pahnih kan nunah hian thleng thin a awm. Thlarau Thianghlimin inkiltawina kan nunah min pe thin a, Setana'n inkiltawina kan nunah min pe ve tho, indemna. Thil kan tihsual chiah hian engtinge lo awm thin kan tih chuan, A, ka tisual tawh sa sa, kan tisual leh vak mai teh ang tih hi kan thinlung a awm thin a. Mahse chu chu thang a ni. Pathian hnaih ngam lo khawp rilru kan put hi Setana bumna a ni. Mahse maw enteh u, kan that thei lo vangin Pathian hnaih hi kan mamawh a, kan danglam thei lo vangin min ti danglam tu tur Pathian hnaih kan mamawh. Zaninah hian maw ruihtheih thil bawiah kan tang a ni maithei lai zinga lo kalah pawh ruihtheih thil zu, drugs thil hrang hrangah mipat hmeichhiatna, addiction nasa tak kan nei a ni maithei. Zalenna hi maw hei hi ni. Sim tuma buai te hian an sim thei ngai lo. Sim tirtu Lal Isuan hnaihtute zawk hi Isuan a sim tir thin. Bible chuan a sawi chu hei hi ni Lal Isuan Misual takte lama sim tir tura lo kal ka ni ti. Sim ro a ti lo a, sim tir a rawn sawi zawk a ni. Nang leh kei hian kan sim thei lo va, Isua bulah hian Isuan min sim tir thin, Lalpa chu fakin awm rawh se. Chuvang chuan zaninah hian eng nge buaina ruk i nei em? Mang an ruk na i nei em? Harsat ruk na i nei em? Pathian i hnaih la aman a chin fel sak ang che. Pathian i neih la aman a ti danglam ang che. Pathian thu ah hian formula a awm. Keini chu that kan tum a kan thei lo alawm. Hei ka tia ka ngaihtuah KTP te pawh hi mi nun hi duh tui lo ila Pathian hnaih turin kawng hawn sak ila an danglam ang. A rawn inkhawm a, an dress ah kan lo teh nghal a. Piangthar ve ni lawm ni ngatinge coat a hak lo tiang deuh mi mi hei samkhuih pial kher tur deuh ang rilru deuh maw? Jeans te an rawn hak chuan ngatinge hei kher kher aw ha ve hrih rawh se. A pawimawh zawk chu maw Pathianin a thlak danglam hmain mihring zawk hian thlak kan tum thin a, kan ti fuh thin lo alawm. Chuvang chuan Pathian hnaih tura kawng kan hawn sak zawk hi a pawimawh a. Biakinn an rawn thlen theihna tur atana hun hun hmun kan lo siam sak zawk te hi pawimawh. Chu Pathian chenchilna hmun, Pathian awmpuina hmunah chuan an danglam ngei ngei thin tih hi zanin a insawi ka duh a. Ka nun nei mi siam that thin a, ama hming avangin felna kawngah te mi hruai thin, fel ro u a ti lova, hruai fel kan ngai a, siam that kan ngai zawk a ni. I maw? Ka ngaihtuah thin a, kan that thei lo vang hian lawm Isua kan mamawh le. Kan fel thei lo vang hian lawm Pathian hnaih kan mamawh le. Kan ti dik thei lo vang hian lawm min siam tha theitu Pathian kan mamawh. Chuvang chuan KTP member te u, ringtu kan nih chuan khawvela kan awm chhung chuan mi famkim tumah kan awm dawn lo. Van thleng hian maw? Mi famkim tumah leh kan awm chhung chuan tumah mi famkim kan awm dawn lo. Dai pel ve thin, dai sual ve thin vek kan ni. Tisual ve thin kan ni. Mahse maw Setana thang chu i tisual chiah khat inkil tawina pe che anga khawvela tlan vak turin a ti dawn che. I lo tisual palh a nih pawn tho leh la hnaih leh mai rawh. I tisual leh a nih pawn tho leh la hnaih zel rawh. I tisual chung chunga hmai hnaih lui tlat chuan Pathian bulah phar te Isua bulah an thianghlim thin. Pathian bulah bawlhhlawh awm thei lova Pathian zawkin a thlak danglam thin. Lalpa chu fakin awm rawh se. Zaninah hian maw danglam tumin i buai lo ang u. Ro nung taka rawngbâwl tum pawh KTP a ngai lo hrim hrim. A tum hian a thei lo. Pathian hnaih la Lalpan min pui ang. Pathian hnaih la kan danglam ang. Pathian hnaih la min chhuah zalen ang. Chu chu zaninah hian ka thinlung a lang lian em em mai a ni. Chu Pathian i hnaih dawn chuan inkil tawih suh. Pathian hnaih tur chuan inkil tawih lo la, a pawimawh ber chu Pathian hnaih tur chuan maw hei hi a ni. Tawngtai, Bible chhiar, fianrial nunah Pathian i au thin teng u. Mi baka Pathian dawrtute hi mi bakin Pathianin a hmang thin. Hei dik tak chuan thlarau lama that che lutuk te Lalpan a hmang thei lo reng reng. Tin chu mai piah lamah kan nunah Pathianin maw Thlarau Thianghlimin hnawk a rawn siam anga i paithla ngam zel chuan Pathian i hnaih tel tel zel. Sa dang hnawk kan tia, zial a hnawk kan tia, kan sawi mawi tlat zel a, mite pawn an tia lawm kan tia. Thlarau-ah i chhang tel tel a nih chuan hnawk a te tel tel ang. Chu chu ni Thlarau Thianghlimin a hruaina chu. Chutiang i paithla ngam zel a nih chuan Pathian i hnaih tawlh tawlh anga, i hnaih tawlh tawlh anga, amahin an i nunah a zalen tawlh tawlh anga, i nunah hian Thlarau Thianghlim inpuana te, Thlarau Thianghlim thil tih theihna te a thleng na tawlh tawlh ang. Tunah khan i nunah enge hnawk mek? Pathian i hnaihna tura dal thin chei thil tam tak a awm asin. Sual kan tih hi maw hamar tia ania ti ve khanglang ila. A tha ve deuh. Khatia han ti ve loh chuan a dik lo. Hamartia a nia. Chu chu maw miss the mark a nia tum thelh. Mi tam takin zawhna min rawn zawh thin chu tleirawl ah te pawh ngaihzawng neih hi sual a ni em? An ti a. Love song hi sual a ni em? An ti a. Chuan zu te hi sual a ni em? An ti a. Zawhna ka hei an rawn an rawn zawh nasa em em thin a ni. Sual chu maw ngaihzawng zu tih vel kha lam a ni lo a, Pathian kan focus na min dal thei zawng zawng hi kan tan sual a ni. I ngaihzawng khan Pathian a focus na tur che a dal a, Pathian i hnaihna tur a dal a nih chuan i tan thang a ni, i delili nih kha. A mal chunga i mut tam chuan i tlu mai ang. Chuvang chuan Zaninah hian maw Pathian nena kan inkar ti chhe thei thil apiang hi kan tan sual a ni tih hria ila, engin nge Pathian hnaih tir lo thin che? Pathian i focus na dal thei enge? Chutah chuan hei ka rawn sawi khan ngaihzawng ka sual a ni ka ti lo a nia. Pathian min hnaih tir tu! Kan ngaihzawng te an nih phei chuan a va han tha hlei hlei tak em! Chuvang chuan zaninah hian ka sawi tum hi kan man fu ngai niin ka hria. Sual chu hamartia tum thelh, Pathian hi focus tura siam kan ni a, amah kan focus na leh kan hnaihna min dal thei chu sual a nih avangin i nuna sual kha i duh duh ti sual tawh suh. Nangmah a Pathian inkar ti chhe thei thil kha sual a ni tih hria la, i paithla ngam phawt chuan Pathian i hnaih zel ang. Pathian i hnaih zel ang. Chu Pathian chu i hnaih zel a nih chuan i nunah a zalen tawlh tawlh ang a, chu chuan a chawlh tir cheng a, a thlamuan cheng a, nang ka hnenah i awm si a, i tal tum leh i tiangin min thlamuan thin tih tun kha kan nei dawn a ni. Chuvang chuan zaninah hian Jakoba bungli chang riatah Pathian hnaih rawh u, tichuan a nin a hnaih ang che u, a ti a ni. Tih kha hria ila, zaninah in Pathian hnaih turin inkil tawih lo ila, KTP member te hian nung taka rawngbâwl tum a ngai lo, danglam tum a ngai lo, ze danglam a ngai lo, han tih deuh huau a ngai lo, Pathian i hnaih mai ila, Lalpa chu a inpeih sa tawh a ni. Kan chhungkua pawh inpeih sa, i mimal nunah pawh inpeih sa. Pathian i hnaihna dal thei kha paih thlah la, i vawn lai kha thlah la, Lalpan a chelh ang che. Lalpan a thu kan sawi te, kan za tan mal min sawmsak rawh se. Tawngtaina hun kan hmang ang e. Hallelujah Amen Lalpa kan Pathian min hmangaihtu i khawngaihna leh i zahngaihna kan chunga lo lang te i ropuina kan chunga lo lang te a hlu ka ti em em a i hnenah lawmthu kan sawi e. Lalpa min hmangaihtu zan inah hian KTP member tin te hi thlarauin nangman min kal tlang leh la min khawih nawn leh ang che. Lalpa nangmah kan hnaihna tur che min dal thei zawng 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 chu zanin Gospel Week tan zan atang hian paihthla turin kan thinlungah hna rawn thawk ang che. Lalpa anmahniah pawh mutan an nei ang. Anmahniah pawh Lalpa buai rukna an nei ang a. Lalpa anmahniah pawh harsatna harsat rukna te he Lalpa an nei ang. Chung ang zawng zawng KTP member zingah kan awm a nih chuan Lalpa, zanina kan thuchah ang khan nangmah hnaih turin nangman min pui la, Thlarauvin nangman min hruai ang che. Unau duh tak teu zaninah hian hetia kan tawngtai lai hian Pathian hnenah kan thinlung hlan ila ka duh a. He fak hla pakhat hi sak ka rilru a lang tlat mai ka inbuatsaih laiin I ta ka ni e chatuan atan, ka thiamna finna zawng te Lalpa i tan a ni. Hei ka thupui ber nangmah fak hi. Tuna aw Lalpa hei ka hria a lawmthu ka hrilh che. Ka tlin lo anga nangin min pawmin min lo duh si. Ka sualna zawng zawng te miten hre reng thin mahse Lalpa nang erawh chuan i theihnghilh si. Hallelujah! I hmangaihna ka fak fo ang. Unau duh tak teuh he Gospel Gospel Week tan zan atang hian Pathian hnaih turin tun karah hian inhlan thar ila, inbuatsaih thar ila. Kan praise team te helai hmunah hian lo inring sela, kan zavaiin kan maimi chhing anga, a duh ban kan phar anga, zaninah hian unau duh tak teuh Pathianah hian insum lo ang u. Venglui Branch KTP ah hian harhna lo thleng rawh se. Pathian khawi tharna te chang ila, chu chuan kan activities dang zawng zawng hi a nawr kal ang a, thil dang hi, Hallelujah Amen, thil dang buaipui lovin Pathian hian inkar zawk a zaninah hian buaipui rawh. Tuna aw Lalpa hei ka hria lawm thu ka hrilh che. Ka tlin lo anga nangin min pawmin min lo duh si tiin Pathian fak leh chawimawi nan helai kan sa dawn nia ramtiam lam panin chak lo tak chungin. Ramtiam lam panin.